Kumsang kadzakwa sumruk pahni ani a Natchez Mississippi a sumdong hausa takmai Mr. Van Wert chu toy company nei tu ni in a secretary na atan Khawvel-Mizo interview alo nei pui meka interview on nei ilayin Mr. Wert an Khawbi ne na chuan pathianin vaivuta changa mishinga siam lai khan thafam kim tura abe sei thu asaya plastic dol te chuan tharau an nei velawa wangin til swal ti thei an nilo ni in a ring boka mishing te hi plastic dol ang ni se chu pathian po alom zok viawarin thu asayani Mr. Wharton Khawbi resume a infia nu chuan record thatak an nei chungin chu na atan chuan afidlo thu asoita dai maya chuta Khawbi in nial pa chwa atum chu nunglama changtu emo hian alo man beta thlat maya camera po chuan herson ta dai mai revak lova Khawbi chu arun har chuaka mishing tiat plastic dol tam tak zinga alo omreng to Mr. Wharton Khawbi chu ama design plastic dol ina chuan a shwai luta chuta chuan ni sari chung a omtur thuwa shilani Mr. Wharton chuan soizom zelin Khawbi qualification chu secretary na mayatan chuan a chatlutuk thuwa soya chu wangin Nupui tur in elna atel tur zinga adani Khawbi chuan chu ni na chu adulo thuwa soi ngala ma se Mr. Wharton chuan du than tura nei lo thuwa shil Khawbi hlau thong lutuk chu tlan chu amaya tuma ma se Mr. Wharton gar chong theilo yu te san lo dang Mr. Wharton chwa tum chu Khawbi in ama chawakal san lo turin angen zuya chuta Mr. Wharton chuan kalsan ani lo tur thuwa shil chumi hnulok chuan mishing tiat milim ni a alo ngai te chu an ron che tarul rul mai milim ozong an lo nilawa dol anga in thuamin mai koran voa chelovin an lo omreng zo galoni Khawbi in thil omzia azo chuan anjinga pakhat Aurelia I chuan toy achel thatu toy siam chuak tu ni bok chuan aruk bo thu asoya asoi zel dan chuan Mr. Wharton afapa Otis Van Wert atan nu thatak tur perfect dol azongani chumi tur chuan pejen ho chute strang shanga paltang tira chu te na atling lo te chu arap thak thei ang berati hlum an ni donani human dol dang harli ni lo lu chuan Khawbi chuti tur tuksakani ma in ha damri turina cha nima sila Khawbi ero tukverle kongkhar in fe in abuaya chuan tur ringot alangai to a dan chu harlin in asya thiampui takzet achan chu ani po a thlen lima Khawbi angin achi ai ve thawani Khawbi in harli ni chu an bo thu thunei tu din an shia thuai arin le rin lo azota chuta harli ni chuan background sang chewa changalo kalan ni awangin tuma in anzon boy arin lo thuashil Aurelia ichu den sarani a fei chu kindergarten teacher ni in chuti lain boni ero an ina changa ruk chwa to pani thung harli ni soizel dan chuan voitam taklan chu an lo tum ve to china ma se chu mun chu safe ang maya sakani awangin an lo tlingai lovani harli ni chuan Otis anu Eli kumni liamta athito chanchin chu Khawbi ashila Eli chu du matla hlum anga shiat ni ma se thudik lovani a Mr. Wharton Nupui chu mi padang nen an mudun la ya poka wangin yu te sa chu Nupui le abial pate tui chun chwa athak tirani chu thil thlen nuwa chang chuan Mr. Wharton Otis atan nu thatak zon mu nge yatum tani chu thua shian nu chuan Khawbi chuan pejena ne na chan chu an tlan chwa theina kong om chuna ni ti ashe chuak ta a chutia anti ti molmol lai chuan dar arun rita rang tak main harlin in Khawbi chu athuam in bel turina cha ngala shilani le mala uchu chelo wading reng turina cha bok reilo te nuwa Otis arun lut dol thar Khawbi chu ron bia in clown a ho hle alo ni a yute sa chu Khawbi da bo ngal turina shilzui chuta Khawbi chuan ti hlumani mai lo nan Otis a fire truck chu amma ina che tira chuta achia chuan Khawbi chuan telekinesis ril ruat hil ti che theina power anei ti kan mu chu chuan Otis po atilom takzet chumizan vek chuan Aurelia in Khawbi chu engtianga fire truck ti che thei bing nge ani azota Khawbi chuan apu magic trick thiam tak ne na changa azir chu ani thu in a chang ve mai
Aurelia ichuan athik rudeu hleka nena changtu ni adu wanga dot soya apu taringot mai kobi ero in Otis anu ni adu lam lo thu in a changa achan po Mr. Wharton Nupui ani ngal don tina ni nima sena Aurelia ero in alangai koifana acha kani chuan tlan chu anakong dap na hun ane don wang ni in a ringkatani chutia an in biak lai tak chuan alarm aron rileta aum zia chu test na ya hun le to tina ni Mr. Wharton an zawain do kana in matonin a chutir loma in tur a pholan nuwa me chia te chu bungbel vel fel takarem turin minute khat chung hunape an hlotling ani chuan Nupui thaber anga ngai an ni donani an zawain an chechan tangala Aurelia ichuan JMM a arem the mai lain kobi ero a zelo hle a midang te ti dana en ton na lama do kana tui chop chu ati bonge nge huna zo nu chuan Mr. Wharton kettle prot kengin an do kan rem fel te chu a endik chanta Aurelia ichu ne na changtu ani a kobi le harli ni te po in ponli ve ve an mu chuti lain fei chuan ti swalian tak alo ne ya chumia wang chuan Mr. Wharton kettle prot mang chuan adek soka tui chun chua a thak zui ta ni chu chuan an thil ti chu thil na mai lo ani zia alantira atu po mai chuan fel taka thilan ti zel ngai don ti na ani atu ka chuan Otis an doll house chu havatlo le in kobi chu a infiam puile a kobi po chuan a magic trick ngai tho mangin Otis a chak chu ati chet sakle chumi tum chuan Otis san kobi chu a magic chung changa zot fi a kobi chuan a pian tira changa athia mani thuwa changin ama ang thovin midang zong aya adang lambik thuwa shil zuya Otis a po school kalovin ina dolls nen an infiam ring thirani chu vele Otis a chuan school a kal to lo chan te chu a soita a azir lai puite mai baka anzir tir tu te thlengin an lo ti du da chin le alo ni ti chuan kobi chu anu thar ni tura adu thu Otis a chuan a shilta a chuta kobi po chuan Otis a hnena chuan apa chu dolls dang ho chu azalen tura a min theiani pho chuan atan nu thaber ni atiamani chu vele Otis chu apa min tur chuan a office lampani na kal thuaya hallway ya akal lai tak chuan apa info na mi abe thoma she the apa chu ame biak laka chuan na thin rimin amut a folo hle maya chuwangin Otis a poin athu soi tur chu a soi chuangam le talovani atuk zinga dara rig rwal chuan meichia te chu an insiam le ngal zunga Mr. Wharton lut chuan tes an nei le dan tur ron puang chu tes paltlang tur chuan hun tiam chunga thom no an noa moi taka an khlele thlap man angai dona an chan ma in Mr. Wharton chuan Monsieur Sidoksa Dauphine Street Laundry nei to pa history chiang fek fokin ashil thlap bok an hun tiam minute thuma in tran chia tia me chia te chu an che ngal sup supa hun tiam maral vela Mr. Wharton an na tho te chu endikin harli ni chuan point thuma mua kobi na tho a in chuan a thom no chu a khongin anot kang ti amu ashemnan kobi ku chu ayaning bota da in thum no na salutuk nen chuan anem wang maya kobi chuan na ti hle ma se rak po arak chuangam lovani Aurelia chu olsam takin atling level maya boni ero athom no chu Mr. Wharton arim adiklotia pu in tha ani zui le tani ti chuan Mr. Wharton midang labang zongte nena chuan atuka final test an nei tur thuwa shila chuta ati thaber chu winner ani donani chu thil thlen nu chuan harlinin kobi hliam te chu a enkol saka chuti lai chuan Mr. Wharton kobi chu du ruk na riawa nei thuwa shil achan chu Mr. Wharton khan du tak tak ni sela chu kobi in kurano kan khan ati hlum thei dai to an in biak na chu Aurelia in alo shafu hlo maya kobi athik to shim bok nen tha nge ya tumta thir zoom la in chung lama a chowa clown thum no in bela loading reng chu avit na pop mai nima sela kobi alo ni lo mile mai alo ni a nung lama chang kobi le harli ni anron lang zui Aurelia irwa man na te chu an lo shelok dai to alo ni chu chuan Aurelia I chu ati thin ur tak zeta thi ala du lo thuwa soi chuan kobi in tu ma an thia ngai lo thu soin
ruam man na ane imek thua shilta a chuta Aurelia I lau thong chuan yute san azon mule ngalarin thua soi ma se ko bi ero in an ruam man na te shet chua ani ma in mun him an thlen man tur thua shilani atuka chuan dol pathum te chu an ma ani thuam belin an lem an chantira chuti lain an ni ro puan zar phena an lo biruthung Relo te nuwa Mr. Ward ale yute sa chu final test puang turin dol house a chuan an ron luta Mr. Ward an dol a biak mol mol lai tak chuan kobi in a magic mangin kong khar chu a hongta a an pathum chuan an plan chuak theita nima sila kobi chuan aril ruat thak ta thut maya otisa alo tiam to angin atan no thaber ni turin avakir le Aurelia ile harli ni te ero in hun khoralan tum to lo Kobi in otisa zonga ava kwa lai chuan Mr. Wartan dol te chu thua lo zot ve meka nima sela chan na adon tak lova chuan milem mai an ni ti a hre chuak ta revak lova kobi in otisa chu ava zong mu a apa chu miril ruboya ni thu shilin arwala kal turin a som nima sela be se lo lutuk tak main otisan kobi chu ketil prot nen alo chuna ni khoshelovin athal der mai chuti lain pon lama harli ni chu in chuin atlua Aurelia ipuina angen nima sela Aurelia I chuan harli ni chu amwan em awangle beng chenga ti em awangin tha alo tuma lunglian zet mai hi charin chutlumatum chuti rwal cha chuan hnungnama chang yutesan aron kap hlum ta thunga harli ni po chu athat zuibok kobi aron harle nu chuan dokana thunbe tlat alo ni a chuta Mr. Ward chuan kobi chu winner ani thu shilin lumpui na thu alo hlan otis anau telem ken china khan chungshal ruk theina an lo phum ru reng alo ni a an ruam man na te po an lo shalok vek alo ni nima sela afa patan tunge ma ni nun hlana ron kir le ang ti enchin na turin tes alo peru reng zo alo ni chumi nu chuan porcelain doll chu kobi taksa a chuan an vualui sakta a anatwar na chuan a magic mangin light ti phethema se tlan chwa tir theitur khop chuan a chak tok lovani nakena chuan dol ang tak kobi chuan Mr. Wartale afapa oti sate chu thing pui ron pe a chuti lai tak chuan korfwal dum ha meiche pahni an ron lang hlol mai Robbie Chokes Academy doi thiam te an lo ni a an power mang chuan Mr. Wartale yute sate chu che theilo vasiamin kobi mai kor chu antike a kobi chu azalenta doi thiam no pangjok chuan tun ai ma aron thleng tur jok an ni thua soya ma se kobi spell chu achak lo em wanga ron thleng tlayan ni thua soi chuan kobi chu ashil hai tak zet chuta doi thiam te chuan kobi chu an zinga mi ani thu shilin ama chan chuak tur ron kalan ni thuan shil otisan kobi chu kalsan lo turin angena kobi po in arwala shwai ve chu arem ti maya ma se otis chu apa ne na alet le thei to don lo thungani an chwarwal chuan doi thiam ten Mr. Warda yute sale andol house te chu an halkanga milem a chilna awanga boina chu an ti top ta ani sin top dona chuan kobi in otis chu Robbie Chokes Academy avatha akalson ma in otis nena chuan ahimna atan mingdang mang turin achani chu vele me chenau pang pakhat hian aron pana chu me chenau pang nena chuan otisan a ming chu Spalding ani thu soin ming thar nen in chung lama chuan an lut dun ta ni